Mizoram hi India ram kilkhor taka kanya wangin interstate ramri buai wangte tun covid avanga harsatna kan to alai te hianin Kuthnathawktu tam takin an thlai tharte hralhna le hralhna tur hrelavin harsatna antoka chuti lai ro chuanin Kulasip districta Oilpalm chingtu te hian heti anga mitam takin harsatna anto lai hian harsatna antok vm ti te eng angin nge andin mun awm ti te po hrechiang turin tuna hian buchang phaya Oilpalm huana Oilpalm chingtu te kan komdon ani buchang phaya Oilpalm huana kan oma kan hunga hian Oilpalm huan neitu te anom boka kapu hian mi han chang masa chela Oilpalm hi engzat nge in tharve to a hralhna lama te hian harsatna in tokem kumin hian kunta za somnga pel kan tha to in kan sia a hralhna hian harsatna pathian za kan nei love khoya ngein hral-thin engtiangin nge lockdown awanga harsatna tein tokem ramri buai awanga harsatna tein tok ve pakhan ma tok kan lova company in minlak sakatin gote sa thoktu te ho point thatakin minron en thri tha renga anchunga pokan lom bokani ani le helai hian kapi kumina hian Oilpalm engzat nge in thar to a engtika tangkhan nge Oilpalm in chin thin kumina hian Oilpalm hi quintal zan hi somnga panni kan thar chuak to a kan Oilpalm chin tran kum hi kum sang ni pasari khan ani a chuan sang ni som pakhat atang khan kan hral kan chhungkwa kan eizawnna buaipui berani Oilpalm hi mitam takin environment atichia ram leilung atichia ti in an soithina chu a huan nei tu te hian enge an ngai dan le an hmu dan an experience atangin environment atiche chi em ti hi mi han hril sela ati chet kan hrelawa engma harsana kan tok lawa hemi gel kan le let bula tuilak tengte point ati kam pha chong lawa ti tlem pha chong lawa engma Oilpalm china wain harsana kan to pha chong lo ran sa le ran nung te hian an du lo emo an tan hian chen na om lo a om lo pha ti te soya oma heng te hi enge heng hi chu ti mai ni a hnuaya hianin sawa te po an riak thina sanghal te point ara te poron e thina thelhei po an tam em ei du lo anam lawaram mihring ran vu rong chok hanen ei du vekani kumsom chuang Oilpalm huan in siam to chuanin ramsa hi a omlo mai ni lovin ramsa hi a ko zawk tina ni mo ramsa hi ko zawk ani ni le i Oilpalm huan bula lui tui te kha akiam phai ni hriam akiam pha kan hrelo tu a pa ngai rengin kan hria tuin na po akang chuang lo pura ma hi kan zot ve lenga in Oilpalm hi mitam takin boruak atichia anti chungchanga hianin engtiang ang takin nge in Oilpalm hi ati chiat ati chelo zawk nge kan Oilpalm hi chutianga tichia om chuang lawa boruak po hi ati chiat pha na kan thelawa I kan khosak navel po tinom pha leng ka ria pulvela chet le khosak te poi nom pha khop mai price support chungchang hi soi tam hle maya ni kubatang khan sarkar lam hian Kuthnathawktu farmer te hi beise omin min tong khum to a kejia chengli dulia bel turin aman ret panga ya company ten min lei sakba ka min soi hmuni a mar zu tun thleng hianin kan beiseng hi farmer ten kan lam hulawa he poi kan ti a sarkar hian atong ang le farmer te min beise min tong chanang hian ti hlo ting ta se Mizoramah Kuthnathawktu te eizawnna konga chuan a hlo tling ber pol tura chuan keini Oilpalm chingtu te chuan kan ngai hetlatani khati kha Oilpalm huana Oilpalm neitu te kan komdan chu anita a Oilpalm hi mitam takin soiselin a thalo ti soithin ma sela voinia Oilpalm chingtu te chuan an Oilpalm china anin chhilo thu an soi ani buchang phai Oilpalm huan atangin alal ming thanga DD ground report